kapute thla bai mar par te kan khua hi in zani somthum bor vel ni in anuamin a loilen po hi du thu samania kan khua ron jin to te hi chuan anom zia hi ha hi pinan soi ve thina ami cheng te po pathian zara kan hrisel na thatlanga kan tuitlan hi a thatwange po kan hrebik lobani kan chhungkua hi pakua kan nia anuam ve nak thin khop mai sumle pai ro kan nei san lowa kan hlim ve hle thunga mayan bai nen chaupo cho kha kanei tui em thin kha nia tlaya kanin khela chhungten choya meron ko honga enge kan medon kan lo tia bekang sa an lo ti phei chuan kan tlan hongal thina moi mer kan me kha ta sunday ni in cho me kan me ve trok zela sa te phei chu khoilama ni ringot mai Christmas roi che te kha kan ngak lel thei khop maya thian hawin kan kil thina sa kha kan hon ru thin bok khati hun lai te kha man lai chang zo ta sia thupuya lu donila pute ka ti hi kanu naw le nia anu naw jinga chuan anau pang ber do tu nia aming hi rin te ania nupuyala nei lowa aleng rei chi kan tiang kha ani bera kanu naw hi pute te na chuan kanom tama kanin ai main kan tamzo kanga ti theni in puiti taka nuam takhi nia puteram riak chu kar lakloa chuan khosik chungin aron honga achawem mai bok ariakin lo hi thlo mai thina patai matakania achanga hanlem ve sek chang hi chu nei thina atu te min chon chai pein kan nel hlom em bok pute aron thlenni hian tlai lamani to in bol thuakin achaw hle maya chopo chu ai pe manglowani zanama po chuan arum hlut reng maya achang le atong vai thol heta aron ho zana po hian aching manglowa na chok na kha amom sek maya hemi zana hian pute te na hian kariaka akhum bula khum ola chuan ka jin nen kan muwa pute chu hemi zana hian tuilum ten kan de ve nge ni ka khongai khop maya atu ka chuan tu thronei khama thisen kan lak tira khang hunlai kha chuan a result kha achuak mai lo le ngala tlai lama ni lo pon atu ka te ha chuak chau thina rinang nge in pute chu alo malaria nge ya athluaka alut man nge ni anin chan man talowa anron ho nu deuh loka chuna boral ta ni kan trapna sa khop maya mipa ni maila apa thei thlot lowa kan trap hom mai ni za po kan don lowa kangai na em po thil danga ni lowa aram kalna le alen wana te min ruai wak na sa achang le ambula te kariak ve mai zela pute po hian min ngai na ve khop mai ka kal kha deuh te hian ama hi aron kal jok thina anin lama hian ka zui ho le nge thina ambula kariak mai zela kapute boral hian tlaiwar pui ngai ni lem lowa hemini hian an vui liam tanga lani an vui zo chu kan khua chu are duk ngal ni mai hian ka ria ka khua chu a harangoi ngoi mai ka pi po chu a trabang theilowa kalung leng lutuk le kapute ka ngai boxi chu tlailam da li vela thlan mola chun ka kala ni po chu atla trep to ni pute an phumna leila tharlam tak chu ka thama achunga chuan ka bok thlop maya ka trap hom mai ni khua ka hoilo ne ni chu alo tla fel ti der to mai khoiro chu ana thim chi alo thung a thana ka thing thit lai chuan min en reng tu om tat hian ka hria lona engma ka nei lem lowa ka hoi chuak chuan pute an phumna chhak dewa thlan pakhata chuan toemo pil zuk hi ka han muthut mai ni chu kamit vai ni ngem o ka tia amak chu ka ti khop mai chu ka thil hmuna lam chu ka pan ta ngala chu thlan phena chuan tuma an lo om lowa avan mak veo ka mu chiang thau sia ka tinu anu mai khua chu atlai deuh to bok nen ka ho ta ni pute an phumna lan theina to pa chuan ka ding renga pute thlan lam chu ka hoya hetianga ka hoi hian ka phuzuk nge ni pute thana chum pakhat hi lo ding renga ni chu kamit vai ni ang katia kamit chu kanwai chat bok kan in lea chu pa chu alo la om reng mai khua chu athim thet to bok nen kapan mai ngam to bik lowa launa chu ron om tran ta
ka tiril chu khora ka multhi te chu ading ngal sung mai khuala chu athim ruai chu ni to sia zufia chu chak viau mai la in lam chuan min potna jok tlat to zoka zeblawa chuan ka hlau ve reng tunge ni ka shebik to si lawa thil dang lam enge modeu chu hom ti ka hre theya man mo bakleng chuan kho chung inom ma saber na thleng chu katlana ka tho hloi mai in ka thlen chuan zan riat chu anlo ei fel de vek to tlem chu ka bar ve shama kai kham chuan kho har ina kal tur chu anon lut ti der mai hemi jana hian engma thil dang lam kan hrelem lowa atuka chuan khuwa lo wara ka thoma hleya chena tur chi a chuan ka che zunga pute album hlui ve to tak chu ka kewa keimani na kan lak po alo om nual mai kain zodon lama chuan ka hnuk chu aul ti der mai kalung leng chu thana bok kal katum le ta tuk thuan chu kan la ei lo deu thlan mo lama bok chuan kalung chu aleng le tari omaya kapan le tange nge ni engemo ngai tu ara chung chuan thlan mol chu kapana pute thlan lan theina ka thlen chuan thilmak em mai ka mule tatlat mai le ke hi ka chiang talo nge engemo ka mu fo mai hi ni khuwa eng boka ka hlau du tabik lowa pute thana chuan amani tlai lo ding reng kha ka han mule ta a chiang to boka tunge ni chu ka hre chiang theita ma se min hnung chan zong na dinga a thuamin bela chuan ka pute nge ani ti ka hre theya ka ding data zoi sap hian pute kan tia zoi te ka kori chu a hriange ram lampan chona kal ta dai mai ni chu ka kolea ading data ma se akal chunjom le ngala a thlan lam chu ka pan wata chupa po chu khoyange lo om tak ka en lo chung zau khan alo bo man de maya amak ka ti khop mai pute thlan ka thlen chuan engma leivung hanrana tharlam po chu ka hmusan lova a thana chuan ka thruwa ka mitui chu aron hnam le ta ka ngai ema darkar chan vetling lo hret kaum hnuwa chuan ka ho ve le ta heta chin hi chu thlan mualama ka mutareng reng lova hlau viau mai la hoi khatal chu mo kala cha ka ma se suang to na mai ni e khohar in kala zowa khuwa harina re wong ni mai hian a hriata in ria kero chuata chuan an khat moi tok vel renga awan tlang chu an ni ve ome an in hi liana awan tlangai chuan in ria kan tam ma mai thei keipo sikul ka kal le to a khohar in ria khian tonan nei ve thowa atong tu pakhat hi ukimania atong tu dang le hi chu keimani achung khatte kan ni maya ukimaton hi kan da ma sa photte ang midang ton hantalan ka tum vak lo po hi karon zeptel thawange ukima hi a mel thain a pian po tha kan khonula ho mai ba ka kho thena ma po a ming thang viau maya hei wang po hian ani ang kho har in aron ria chung po hian a leng che ang renga a ho har de belzel tila adik berang chu zan khat ukima leng ron ho chuan za po don lovin kong khar chu aron hong thuai maya mutna chuan aron in rol ngal thot mai atu ka kan zo chon heti hian a soita kaleng karon ho kha rina nya lo tlai dai to maya in karon thlendon hnaya hian tuemani hian chakde mai miron kalpel fu maya thoma nei box si lo nen ka phut siang lu tukaringot alum ka tingal pup theya thom khani ve se chuan adana dang deuh tur hi nia min kalpel rual chon ka ting chot mai tunge moni don le tin ka en zui wang maya kan ria nei na chuan aron luta riak ve dang in min fiam ani don hi tin ka kal ve le mai in karon lu don tre pa chuan kong khara rang chuan aron chuak le thut maya chakde mai chuan min kalpel le fu mai ni china min kalpel tu tho kha nia a mel kha kanen zawa tu dang ni lo tu na ama wanga kan ria khom purin te nge lo ni ka tre deuh thut maya karon tlan lut ngala kongka karon lu dona khan ka hoile ta ama chu ka muto lo na in ka hlau lu tu khan engma chiangin ka hremu mal to lowa kamutna po kha antikem ti po ka ngai tu to lo tin athil mule ton chu a soita ni atira chuan kan oi sak vak lova ma se zan lama khan a thom kha na in za po don lo ti alana tang khan a munge chuan kan ring ve thawani hemi zana tang hi chuan a leng rei tangai lova a ho ma po la cha tang zat to ni enge mo chu atong nge ti chu chiang ani
khohar in ria top zana nia keipo riak vein pindan chuata kamu veya hemi tum hi chuan aron riak ho hian an hrede veka zanlai pel hret ani to ome zan an mut tuilai chuan aron tho har sang mai aya te an tia a thenin tunge an ti bok kaba tho chu ve hi chuan chuata mu ho chu an lo thu chuaka an lo ti mam to ni kan urwal ka kom ve deuh thin u hruai bula chuan ka thua ka zot fi aveta an ti po ka ngai thalowa an hoi ko le zak hlom thina u hruai chuan nichin mai khan thil mak deuh mai thleng atia hetianga min hril lai po hian midang ho chu an na ti mam mama u hruai vek chuan kan mu tui lai hi tuimoni hian miron rap kual pop maya chak deuh tlan chunga min rap hi ang ber mai a har ma sapol deuh te chuan tuimo kongka chuak lai an hmuni ome kongka la chu ain khar thavek boxia hatia awan makve katia aruk deuh chuan hruai chu ka beruleta kapute thani mai lomo kati sa maya u hruai chuan min signal zawin a hoi kuala midang hawina min beng khon wak lo wang chuan aron thu nain ipute nge chu ni atia karing dewa kalau ti ve mai bok khowar chu ala hnai lo wang chuan kan mu le diaka u hruai bula chuan kamu ve ta ya heiba khi chu in riak ho chuan an ton om kan hreta lowa kanau sang ipon pute thla hi alo mu ve tho chu ni in ani chuan atira chuan hlaulem lowa a hnuai ro chuan a hlau hnu hle thunga ka chung te chuan an oilo hle thung ke ro chuan karing mi mai thunga keima nge in ka hmuto thlata tin ni kanu le pa midang chu pute teina an lo kal veka sang chuan heti hian a soi zela sikul ka bana chuan kongka aloin kal vek maya chabi chu nameplate phena aloin dani in ka hon rol chuan engemaw tak hiron thleng turin ka ngai tlat maya tukber chu ka hong ngal veka kongka po ka kharlem lowa kein thlak zo chuan lekha ka zir ngala chauka tukber bula lekha ka zirani tlailam dar thung vel ni ome chutia ka jalai chuan pon lama chuan natura thole hal ri hi ka hria enga wak ma ka ngai lem lowa lekha chu ka zir zom zela kongka chu aron ri ri mai aina hong zau ta deu kapute othian khari ka hria adam laya au then danang chi khania ka hailo hrim a pute ani chiang mai tin kongkha lam chu ka hoiwata pute ngei mai chu kongka chu na lo dinga milo nui war mai nei chu ka hau hian ka ena pute katia ka trong kha azoi te reng nen alo she pha ka niang chu alu chu abu hut mai mate minti mai zela pute chuan mate ka thingrem monga album pakhat kara khan thri ka da ilo langa ilo nei don nia atia kalu chu kalau bu hut mai pute ithi to motia ilo la dam renga ni mo ka ti chuan nui le hur mai mate lo juk la patang che ihuten album pakhat zo kanen towa anlo la dai palang ihuma makha milo biak don nia ka ngai don lutuk cheu ti nei ni hera akal le ta ngal de ani khoyange kaldon tin pona katlan chuak ngala pon ka wa thlen chuan pute reng chu ka hmuto lowa kota uile ar tlavel chau chu hmu tur an omani inchunga chon lutin ka thu nok maya ka hnuk chu ula pute chu ka ngai khop mai chu tianga minit nga vel ngoi renga ka thut lai chuan thil ka hre chuak zuka ka le khajir lai chu ka da vel te ya pute te in lam panin ka tlan ta ngala pute te na chuan ka chung te chu anlo la thap mai kanu te chu lo hon an tum mek thung mama te chuan album chu anlo en lai takania pute thingrem mong chu kain ngala album lui ve to tak pakhat chu lo om ngeya kalawata ka keu ta ngal kaute chuan milo en du le ngala kaman mo ve bokatin ni album kara chuan thrisin de mai nal de mai pakhat helo om tangeya chu kala ka en wang mai kaute chuan avan moi ve kata turani kha ti miron lak sakan tuma kalo phalo na samai le ngal engtin nge om ti hriat milo ti wata puten min hril kati chuan an beng phok na salom nge mai engtin mo tin min en ha mai hlom kei mol ve phungta chuan nisina pute aron kala om na min hril vek ba ka nei turin min ti katelea amak chu min ti tul mai kei chuan mak ti na kala nei lem lowa engkim hi
atak tak ang chi chon kalangai vek maya kanu chuan ia lutuk khoyange pute chu lo kalang midang ten ithu soi kha an reu rewange alo ti thuaya kangoi ta mak mai thil ka ngai tu chhun jom nga la ni chin ka le khajir lai lo kal kha pute ani lo reng reng a tha ni nge nge yang tin kai ngai tu hlau nu no le ta mani pon kamungam talowa kanu te bula chuan ka hni don kamuku mai ne zoi zoin ka hlauna te a re ve ma yang tin kanau chuan pute thla mu dan chu a soi ta ni thil mak ve de chunin ka hria damlai thla mai ba ka thinu thla po hi alo nge ani ti he kan thil to na tang hian ka hre chiang hle ani tui pipe na ka thil mu he thil hi tun kum tir mai ka ton kha ni ya ana thar lam ema wangin a zep then karon nei do na ngai thatu ta hriat thiam na ron ngen ma sa ni e aizola ka ton ania la lu tu ka ro ni lem lo heti hian kan soi tran mai te ang tui kang nga khau tui hi ka pe thina tha lai phei chuan tlai war te ngai hial thina a chau thak ve thin khop mai zan khat chu chera ka thua phone in kalo hoi chuak lo reng renga phone ka kheu mal mat lai chuan ka tui pipe chu aron in phoi ringot mai engma ngai tu chhun jom lem lo chuan ka huwa thavele maya phone chu ken chhun jom le ta anu minute nga vela alo in phoi le ringot maya avan make o tin ka huwa thale maya breaking pipe chu ka del tha ngai thadewin ka thule mai bok minute som nu vela chuan alo in phoi le ta makatin nuam lo ka ti tran hleya heti hun hi zandar som pakhat pel hret velani ome pipe chu ka huwa thavele maya phone po khoi to lo chuan pipe lam chu ka en ringa enga tinge mo in phoi reng ni ka thin chu arim letling to zo ka ni ka en reng lai chon pipe chu khoi tu ommi asi lo chuan achele dar mai thina amak chu ka ti khop mai kapan hnaya a hmun ka thlen chuna pa ngai le vek boxia ka thutna chuan maktiril ru deuh chung chuan ka thu le ta ka thu fel chawang tia chuan pipe chu achele der maya a in phoi le ta mak mai ni chu makati le ka hlau lutuk chu in lama ka ho ngal nal maya in ka thlen chuan ka pa chu ka in thak tira ka pa ina ve ne ro chuan engkim mai chu apa ngai le vek sia mak takani atu jinga chuan CCTV a chuan kanin tangeya mak takani CCTV a chuan mihring hlim thla om deuh mai hi lo langa ma se alang chiang theilowa syntax barrel phena chuna pil le zuk thina anu dewa chuan korlam panin a kal liam ta ni chu chhum dum hi angma ma zoka chiang lo tak chuna langa mihring mitpa ngai kha chuan mu ngai na om lo hrim he bak hi chu ka mangai talem lo tun thleng hian midang to nanga la om lutuk ni lo ma se karon ta lang ve hrim ani e api thara wena ti buai thin by David Zoma nu pakhat chu aboral hnuin an thenom hnai le achung ten athom chu an hrena sa thei hle maya achung te po anin ariak ngam lovin thenom hnaya an riak chuak hial thina an riana thin ka thianu chon heti hian min hrilta liani le atu te mu hi api tharau hian ati boi thina zanlaya hian an thingrem te ain khari thuai thina antu pa phei chu zanlaya hlau hlopin voi tamaron trap chuak thina an chanan zo chuan api ka mu a local ati thina ni ome an ngai chu angam lowa thin an mu thei lowa kanina hian anon riak chhoringot thina liani hi mundanga pasal nei a pasal ne na in thena wanga fate pathum ne na anu te fin le ta hania anu boral ma lok hian pa po borala an thi dan hi apa ngai lo viau mai bok ka thianu chamin hril zom zela kan sitting room chuata hian an mutlar dul thina zan khat chu kanina nopang po chu an traple ta vak mai nopang lo nei mang ang taka trapang chi hi nia kan chung ko chung kan tho veka light kan ona enga tingeya kan hanti chuan api lo kala heti hian minti ta hian a chiat kum mel puang chu nopang chuan a mela chuan lan tir bok chung chuan aron ti tamaya ka hlau lutuk chu ka zam vek thei keipo kanu le pa bula ka in son ringut maya ka pa chuan enge moi nu hian a boral ma
boran ma hian chadu chawan ei nge nge yang a thil du ti lo enge moi neem tin liani chu azota ain ngai tu wanga oi kanu khan ka thi nuwa ka thuam no zong hi lo hal ral lovek ro ati takasin atita atu ka chona rangin ka pa nen chunan hal rala thompo chu an hria chhunjom ta lo wani lungchun kor hi kan khuwa tanga kem somvel hla omania makve de uchu lung hi mystery thiam takina uluk tak an remang mai hi ni hloma akora khamom po hi mishing kot nuang mai moi le nal ania tun ma kan khokong hnui kha hemi kham hnuya chi hena kala lungchun kor hi apal tlang tina ni chu ma se tuna kan khokong ro hi chu lungchun kor lo lama kal thunga hetiang ani wang hian helai lungchun kor pal tlang tu kong hi chu kan hlui hlon deuh tok mai ni lungchun kora hian thil thleng makle danglam tak tak ro om ve to thina ma se kan soi tum ber ani lo wangin azawa in soi kher ta lo mai la thil thleng tam tak zinga pakhat hi kan hriat fi theinan hanta lang ta luk ila man deuh helai lungchun kora po kongpuya kalma da hian kan khopitar mani om pinui kan ti mai thin kumsomriat bor vela upa jangkul ngal to mai nute lampang oemele mitlom ngai te pe khom ringa nung ve mai to hi chin hriat lawina bohu dai maya ama hi achak bak lo ema wangin ain hi achua san ngai me lowa akai lon hi leilon chho tak mai thinga in do ania wangin akal ngam ngai lowani chutianga mania kholai po leng thei do lo akhuang cher bongot mai chu amak kan tia abo hunla zanrei lai ni lovin chhun pachan lai alo ni le zel bok nen amak chu kan titlang khop mai khotlang chuan kan zong ta akal na lam le achin reng hria kanum lo wang chuan zon po ha thlak viau maya then khat phei chuan khomu choi bo ani chu an ring rum hialani pinui bo tanga ni thum ni ania tlani tlak don suara chuan puthana tenu pa phe ho chuan pinui chu anon chom dat mai amak chu kan ba han te lom take puthana chuan heti hian an mu dan chu soita chome kan nei lo bok nen lungchun hnoya kan nula chome la turin chonu her hreta khan kan nu pain kan kala kan nu thanhem ngai chuan kan kalta sa kan tul mai sia tite helai tham chak thlo zo lo chete hi mi thlo zo te anga tia lo chu thlowin kan han bung ren rona ma se ka mingaring wak lawa minau tu chu ka hrele thina meichia ni ba ka o chu a chaw de rewa ka hria da wangin ka ngai chu a thapa hran lawani kan hoi kwal deuh chuan kan chung maya lungchun khampu kota kan nui lo om chu ka han muta ni awm na tak hi khumi lungchun kham lian ber lai holta khampu ka khwana ni atita ni abongot dana tangin makkan ti sa bok nen kham cheng chekara pitar mania akot kaya po chuak hlei thei to lo alo omngot mai chu amakkan ti tlanga thil theya kan ngai lo bor mai hlom khuwa tangin ahna hle bok nen atan kal ngai na om lo shima helai lungchun korla nu ma thalo lampangin alo nei ve nual to bok nen pinui hetinga omne ta ga phe chuan enge mo tak zong awmani kan ring ta vek mai ni kan soitum lama lu taila kumsang ni som pariat kum mai kha niya jun thatir lamani nge ni helai lungchun hnuai hi kan VC10 huan ngeta tan min ho vea tuya that ba ka ramalo thabok nen hetia huan ngeta min ho china hi chuan kan chua san ngai ta haulowa hemi kuma po hian tomato ka ching vea tomato hi chu ahun chung hi relo hle ma se ahun chung anana na hi chuan thatha hi angai theilowa thlaidang ai en kola hau tak thlaidang aya en kola hau tak na po nia soitawngin jun thatran tirania ka tomato chu khai chu alo hun chho to bok nen ka tula wang chuan kariak lu to maya a narum lo ba ka thok regular boka a sol po ka sod viwani karia lu tanga ni thum ni lai ni takania khothim rol vel chuan thlama chuan ka chowa thlam kota ka tuilak thlena chuan kain tleu ngal sok mai kain tleu zo chuan zanria ta keya zanria ke zo chuan tap chaka thuin mai enga chuan bible ka chhiar la hian ruwa chu namen lawin ron surta thlia tel lem no wangin lo omero ani lem no wa
Bible ka chiar mol mol lai chuan thok le khata ka chak lama lung chun kor lama tang chuan thil hi aron ri thla hum mai ni chu ka thlam chu anging dur theya leimina omani chu ka ring bera ka hlau thongin ka chi ai viau mai pona chuana chang po chu ka hrelowa ding kun deuh chhal chung hian tap chak le chuat in rina lai vela chun ka oma thom chu aron hnai chak ema wang le thom chu anata wangin ka thila oreng ka ring lowa reiwak lawa chuan ka thlam sir vela chuan thil hi aron ri thla fuwa tamai le a thlang dewa chuan ari le dup thina kham chu achimani chu ka ring bera ka thlam ron den hun tur le aron lan hun tur chu ka lo ngak top to mai ka mai mi ching renga ril ro tong traina chu ka mang chol lowa ma se chu tinga tibul hom da vel zet kom nuwa chuan thom chu are da mak mai ni chu ka thlam chu a hela ni ringin ka lo mang renga viu maya ka lai chu ka la loka engang chu in nge amin entum chuan pon lama chun ka chuak pheya mak de mai hian ka be sayang thil chu engma thleng ta hau lowa ka huan thlai vel chu angai ngai na lo la om vek maya ka chak lama intung tau lur mai lungchun kham ne avel kor vela chuan angai ngai in thingte chu alo la ding vek maya engma chu handang lam chu omlo shima thom la kha ka hre chiangin ana mai box sia pon lama la chuan engma thleng si lo amak chu ka ti khop mai ka thom hriat chu eng thom nge niang ti chu ka ngai tu neu maya ma se engma han ngai tu chhuat tur chu om hek lo le ngai tha phatran lo chuan kamu taringot maya ka thil ton te wang chuan muthil chu harve takani akha tok chuan thlam mei chu ka chom thasek maya me enga chuan thlam lam thlak lam hoi chuan kamuwa zial chu ka chu wang mai kalo chaw ve deuh nge ka ngai tu na chu alo mu hil jok ni ka zial po chu phone chang ka hrelowa reiwak lawa chuan thlam chung roneng hnuai chu min ti har zok mai le ka zial kanen chu ka thlang deuh mutbu silo tok vela chun alo oma alo la lingwa wa le ngal ka ching se kani ti chu ka hre thiam mai bok thlam eng ta hluai chu enge om zian yang ti pa chuan kain hel thama ka thil han mu zet chu awa han mak takem thlam thinga ta na ka ti harapa ka rep nuting phur khat zan tur chu tapa chuan aloin rol lut vek mai ni chu ka hoi kuala ati tu o memo anu mai mo athome mo ei po hria tur mo mu tur chu om lowa harang tak chuan ka thau chua ka thlam tap chaka thingloin rol chun mai chu ka pa chuak ngal zot mai thokianga chuan ka da khom rui mai bok thama trin chu kala chua ka pona tui ho chu do tumin rang tak chuan ka chua ka tui chu alo nu vek mai ni chu ka tui lak na lama tang chuan me cheu dik tak mai hi ron chua ka an thoma chuan pakhat mai ni lo ti chu ka chiang viau mai bok ka tui lak na hi ka thlam chak lampang ding lampang hret lungchun korami nia thama tang hian chunenga phei chuna lang chiang viau ani thomom na lam ka han hoi chuan an mel chu ka han mu chi theilo na in mihring ruangam ni om tak chele lui thin hi chu ka han muwa ka lai chu kan la thuaya thui wak lo thama tang chon ka chowa ka tuilak na lam chu kan chunta ka tuilak na ra chuan tleirol than thi nei chhotan tur pahni angrol vel hin lo oma tuya chon lo chengin an nui le kar thin kha tu te nge ni ka han ti phut maya an ron hoi rual zuk mai an mel chu a thadun te sin an lian wak lowa ka rual chon tu tang chon an chua ka in thlasung ti hria tak hian kor chu kanin ngo chunga chuan lu zui ta dai mai ni mihring an ni chu karing chi alowa chuti rualin ram huai an ni po karing chung lowa kan pi le pu ten lasian tiang kha an ni karing bera thlama chuan ka le thla ka tui do chuan tap chaka thingmut al zuai chu ka le hluma kamu hin zui ve ta ni khuwa warwal chuan ka thowa tui chu alo top dai wangin siam tum chuan tui hna lama chuan ka chhota lui hnar ka han thlen chho chuan oyom lo khopa tam na thel hi tui hnara chuan lo om rui maya tui po chu pakhat ma lang mu man lo zo ka ni lungchun kora chuan a khat chho de tu na tam takani ka thayang tok chuan na thel chu ka pai faya thil ri tak ni lo ma se atam hne ma wangin a hadam vak lowa na thel ka pai chua zawa chuan pangai takin tui po chu a ho vele tamai bok har sat na em chu ka tok hran lowa kar khat don kariata ka chuan ka khai zo ti to ni khat khai po ka nei to kher lo wang
kar thara riaru le khangna na chuan tin rin ni jinga holowa tlailama homai chukatuma tomato la chu alo ziom ve viu bok nen ha po ka hrimang lowa lai thim rual vela chuan thlama chuan ka chowa atu ka zongai ka tuma wang chuan ka intifaya zanriate barin zandaret bor vela chuan kamuta mak mai ni ka chawdeu boka mumang po ka nei ka hrelowa tui taka kamut lai chuan ka mingpum dik tak mai chuan miron ko ta ka har thei mai lo nge miron soi nok nok tu hinoma kameng thuaya kamen rual chuan kan hoi kuala muiro ka nei mai lowa thlam thlang lam tomato hmuna tang chuan ka ming ngei mai chuan miron aw le ta o chu ka hria than tak po ni na in tu o nge ni ero ka hre thei mai lowa kalai chu lain an ron chua chona lam chu ka chuna mi pakhat voi khatte ma kala mongai hau lo hi tomato len kara chung lo ding reng mai apalian hle ni ti hria tak hian tomato chunglama atak salor po chu ala sang thakhop maya aw thum je chumron awle ta chunreng pa chuan ka chome chinna plate del nana ka man lung kutum tial vel bor chun ka juk boma mishing pa ngai ni lo ti ka chiane ma wanga vom ka nia vom fo po ka tum ran lo ka hlau lo ani ti lan ti nana vom chau ka nia ma se kalo hlau deuh nge ni ka duai chuan kalo vom na deuh ni ngei turani a oma changa re deuh kor maya ani po chu a thokok thei a om chu adom deuh vong vong mai na chu ati mel khop maya chupa chu akon niam zawa voi khatte ma aron lang zui to lowa om na lama chon ka chuka ko jung puitiat vel tur hian lei chu alo kopam mai ambelem e mai le ngala ka bi chiang dewa thom hi ring vak lo hian om tlatin ka hria ka beng chu ka do hnaya an soi tak chu ka hrelo na in thom chu om nak nak mai apia son tlung leiban chu kana luka lungthin len chuan ka me bela ka chhel zui ta mak mai ni ngai thawa ran chuan thlam lama chon ka chho san ta thom chu re vak lo ka ngai changa thei re ta ka thom chu re ta ka wangin ka chhel bo ta ni chu ka ring bera kalom ruang reng viau mai jinglam dar thum vela chuan mutur chon kan nin siama ma se ka ke chu ka che thlei thei thlat lo ka ke chu lai chon kan chhuna magdeu mai hian ka ke chang ni lovin ka tak sapum mai chu alo vung pum ul mai ni chu ka tak sapeng hrim hrim chu ka che thei mu mal lowa ka khom mu te chu a phe vek maya chuata chuan ka tlu topa ril ru har vek si taksa che thei hau si lo chuan ka om reng ringot chutinga ka om lai chuan ka thlang deuh tang chuan mihring dik tak hi aron aw tre ta chel chul maya anowa chuan an mang ang hle ti po hai thei lowa ka thil ko nona tanga aron chuak ani ti chu ka china wangin amak ka tia ka taksa bun vak chan po chu thil ko ka no wang chu ni ti ka hria hon le chu ka du hiau nain ka che thei hau si lowa zoi zoi chon ka chaw tel tel mai atopa phei chuan ka meng hlei thei lowa ka har le meu chuan khuwa ka lo om to ni ka mu thil lai vel ayan sa chon ka taksa chu lo hunga ka chung ta bula chon ka thil ton te chu ka soi mol mol mai ka pa chu rang takin kan lo lama chon akala ka thil ko no chu azuk honga magdu main ka pan chu thil ko hona tra ni khat poliam ma chuan ka taksa hung pum el ul mai te chu adam vek mai ni helai lung chun noi ka thil ton hi chu thil mak tak chu tling ve ani